Report ang deuhin a hma lamah han sawi lawk ka duh chu LADC a kan sorkar pawh tun dinhmunah chuan tluang takin a kal a. MDC 13 mnf in kan nei a, Congress in MDC pakhat an nei bawk a, kan thawk ho a ni tih kha kan hre theuh tawh awm e. Sorkar Move thlak tumin party thenkhat ten tan an la a, theihtawpin an bei reng a, an bei zel mek a ni tih te pawh hi kan hriat a thain ka hria a, mahse kan MDC te an rinawm em em a, an rintlak a, an nghet a, Move tlak theih maiin tun dinhmunah chuan an awm lo niin kan hria a, lawmawm kan ti a, kan sorkar pawh a kal zel tura beiseina sang tak kan nei mek a ni. Tin, kan MDC te chungah a innghat deuh ber a ni mai a, ruling kan nih tawh tak loh avangin state lamah helam atanga Ro han rel viau pawh hi a har ang reng ve a, anmahni kutah sawn kan sorkar zel leh zel loh tur hi a innghat thui em em a ni tih lai te pawh kha kan hriat a thain ka hria a. Tin, nakum November thlaah MDC General Election, LADC, ah chuan awm tur a ni a, enge kan an dawn? Tun dinhmunah hei kum khat Tha a la awm a ni a, kum khat vel nge kan an dawn kan la hre thei chiah lo va, Pathian zarah kan party tun dinhmunah chuan kan hniam lo a ni tih kha kan hriat a thain ka hria a, a chhan chu District Council-ah khan CEM chauh kha Congress party a ni a. A bak nihna awm dang zawng zawng kha chu mnf khan pawimawh kha chu kan chelh vek a ni mai a, kan MDC te theihtawp an chhuah ve mek zel a ni tih te kan hriat a thain ka hre bawk a. Mahse mla kan inthlan dawn khan MDC pakhat zpm ah a lut a, tichuan MP kan inthlan dawn khan Kan MDC pasarih zpm ah an lut leh a, kan inthlan laia kan tlin zat atang kha chuan member pariat kha kan hloh a, mahse by election kan nei a, member pakhat kan nei ve leh hlauh a, chutiang chuan LADC ah sawn inpawhna Sorkar kan neih avang leh sorkar tum ve an awm avangin a sang ang reng viau a, chulai te pawh chu vawiinah hian kan hotuten a hre tur awm hi chuan in hre tho vanga vai hian kan hre lo deuh ve thin bawk a, ka han sawi lang duh a. Nakum kan inthlanna turah pawh hian hei party hruaitu thar te kan nei a, sorkarna te pawh tunah chuan kan la nei bawk a, kan hotute pawhin Enge kan dinhmun tur hi inthlanna helai HPC area kan neih tih lovah hi chuan a hnai pawl tur a ni a, chuvangin Aizawl lam kan hotute pawh chaw lam in rawn ngaihven zel hi a tul hle dawnin ka hria a, chungte pawh chu ka han sawi tel hmasa duh a ni. Awle, opposition nih vanga Sorkar sawisel reng tur hi kan ni bikin ka hre lo va, chutih rual erawh chuan sorkar kal danah fel tawk lo leh tha tawk lo nia kan ngaih erawh hi chu kan sawi chhuak zel dawn a, hma lamah pawh ni se kan sawi chhuah zel hi ram leh hnam tana pen kan nih chuan a tulin ka hria a. Chuvang chuan an thil tih hrim hrim kan sawisel duh vang ni lovin kan ram leh kan hnam tan mipui tana tha lo nia kan hriat erawh hi chu kan sawi ngam zel hi kan tih tur sorkar kan khalh ngilna tur pawh niin ka hria a. Vawiinah hian a hmasa bera ka han sawi duh chu Mizoram sorkarin chhim lam A ngaihven loh dan leh chhim lam ngaihsak lo ber sorkar tunah hian kan nei mek niin ka hria a. Chu chu engti zawngin maw kan tih chuan Lunglei District leh Hnahthial District leh Lawngtlai leh Siaha District atang hian District pali atangin mla 12 an awm a. Chutah chuan mla paruk zpm in an nei a ni. Chung zingah chuan mla pakhat chiah in nihna pawimawh Minister dinhmun a chelh a. Mla 12 awmna bial an party mi paruk an tlinna ni bawk si. Sawmi chhim lam kan han tih tawp Lunglei piah lamah sawn Lunglei District piah lam tiang Minister pakhat chiah a awm a, a area ang zawnga sawi chuan Sawmi District pali area saw Mizoram hmun thum a thena hmun khat aiin a area a lian zawk a. Population ang zawnga sawi chuan hmun thum a thena hmun khat a tling tep a ni. Sawlai District pali population saw Mizoram population atangin chutiang dinhmun chu a ni a, 27 zpm in mla an nei a, sawlaiah sawn paruk an awm a, chung paruk zingah chuan pakhat chauhin nihna pawimawh han ti mai la a chelh mek a ni. Nihna pawimawh ka tih chin hi Council of Minister hi 12 an awm a, tin Legislative Assembly ah hian Speaker a awm a, Deputy Speaker a awm bawk a, chu nen chuan 14 a ni a. He pawh 14 hi chu mla ten an chelh tlangpui thin a, chung pawh 14 an chelh tlangpui thinah chuan sawlam mla paruk nei te sawn pakhat chiah an chelh a. Chutiang a nih chuan pakhat chiah an chelh chuan 14 ah 13 a la awm a. Tin, zpm mla kha hnih sarih pakhat nihna sawlamin a chelh ve vangin dah tha leh ta ila. 26 atang khan sawlamah panga dang an la awm leh a, dah tha leh ta ila. Post 13 la banga kha mi 21 helam ama lam area ringawt hianin an chelh tihna nih chu. Post mi 21 atangin post 13 a percent ang zawng chuan a chhe khawp mai a, chu chu a ni a. Chuvang chuan Mizoram sorkar ka hriat ve chinah zpm kaihhruai sorkar hi area ang zawng leh population ang zawnga ka chhutin nihna chanvo insem chungchangah rual khai lo ber, regional balance awm lo ber niin ka hria a. Congress leh mnf kan sorkar tawh thin. Hetiang em emin sawlam saw ngaihthah emaw ngaihven loh a ni ngai lo. Mi pawimawh tak tak Congress ah pawh mnf ah pawh sawlai District pali tunmah chuan pathum a nia tunah pali ni ta a atang sawn an awm thin a. Zpm kaihhruai Mizoram sorkar ah erawh hi chuan sawlam ngaihvenna a awm lo ta hrim hrim niin a lang a. Chanvo rual khai loh zia hi thil chinchang hria te chuan vawiin thleng hian zpm sorkarin Mizoram chhim lam a ngaihven loh zia ah an ngai a, an la sawi huai huai a nia. Chutiang dinhmunah chuan he sorkarin sawlam a ngaihthah zia kan hriat thar a tha in ka hria a. District wise emaw, Regional balance awm zawng emaw a Minister hi ruat tur emaw, heng pawh 14 te hi chelh tir tur tih chu a awm hauh lo. Mahse, a ngaihna hria a fit kan dah dawn tih a nih chuan sawlama mla panga zpm in an neih te saw a fit lo leh a ngaihna hre lo hlir an ni tihna em ni niang aw ka ti a. Chutiang zawng te pawh chuan a ngaihtuah thei a. Anmahni hian an sawi ngam bawk si lova, a fit lo hlir an ni emi niang aw. He lam atang an sawi danah a ngaihna hria kan dah ang tih kha a awm bawkin ka hre si a, chutiang ang chu an dinhmun a ni mekin ka hria a. Tin, hemi mai bakah hian kawng dang avang zawk a lo aw tih te pawh min ngaihtuah tir a. Mla ticket set dawn lai khan tug of war kha an pawt nasa khawp mai a, an tug of war hrui kha a la dul lo a ni mai awm mang e. Chuvang chuan chanvo sahrang pawimawh 14 awm zinga sawlam mi pakhat chauhin a chang ta mai hi a zpm chhungkua hi a mak ang reng khawpin ka hria a. Kan hnung lama Lawngtlai a by election MDC kan neih khan mi pawimawh tak pakhat sawlama campaign a lo kal A lenna in leh kan lenna in a in ang a, zan khat chu kan titi ho va, mi a hre chiang vak lo va, kei pawhin a tir chuan ka hre vak lo a, hnu chuan ka hria a, chu chuan kan sawi zelna ah heng thu hi ka sawi ka sawi a, inbialtu mla hi term chanve hmain Minister a nih hman ka ring a a ti a. A chhungril i hre pha dawn emi ka ti a, hre pha e a ti a. In ngam lovang ka ti leh a, kalphung thar kan nia kan ngam a ti leh a. Term chanve hma nih chuan tun pawh i term chanve hma vek a nia. Chuvang chuan tunah hian inhrui pawhna hi an nei ru mek ni te pawhin a lang a. Chutiang chuan zpm sorkar hi Mla te hi tun dinhmuna thu eng eng emaw kan hriat zeuh zeuh ah phei hi chuan a hnawk hnai ang reng viau ni pawhin ka hre nghe nghe a, Ministry siksawi tumna te pawh hi a awm ta mai em ni tih tur angin tunah hian thu thang te pawh a awm deuh a lo aw ka ti nghe nghe a ni. Awle a dawt leh ah chuan Mizoram sorkar zpm kaihhruaiin thlasawm hmel a lo hmu ta reng mai a, sorkar awm tawh zawng zawngah kum khat em pawh a tlin hma a, mipui phunnawina leh sawiselna tam ber sorkar a ni in a lang a, hei hi mi pawhin an sawi a. Kei a hmuh dan pawh hi a ni a, a chhan ni awm a lang chu hetiang em em a mipui phun leh sawiselna lo awm ta mai hi thla sawm vel bawr an kal chauh a ni mai a, engvang nge niang tih hi keimah pawhin ka inzawt a, ka ngaihtuah ve fo thin a. A chhan ni ber awm a lang tih tura an sawi hi ti lovin tih loh tura an sawi an tih zawk vang ni berin ka hria a. Mla inthlan dawn khan mipui hip nan tih tur leh tih loh tur thil tha tak tak an sawi chhuak a. Tin, an sawi loh thil dang lo thleng chawp Eng emaw zat a awm bawk a, chungte chu sawi cham chi a ni tawh a, social media ah pawh kan hmu cham chi a, vawiinah hian sawi vek dawn ila sawi vek hren a ni chuang lo va. Kalphung thar an ti a, tlem tein han sawi ta ila, a thar hmuh tur a awm chuang lo. A hlui bawk kha nia. A thar an tih chhun awma chu khang Minister inruat chungchang te kha hraw mian ngaihthah hmiahna te kha a thar chu a ni ta zawk mai mai a, an thil thar tih hi a tha lo lam deuh zel a ni tlat mai a. Tin, min en chhin rawh u tih an sawi a hi chu an sawi dikin ka hria. Tin, chu bakah CBI General Consent an ti a, General consent a ni leh lo va, chu tih tura an sawi kha tih loh tur tihna ang maiin tin inrenchem an ti a, inrenchem a awm chuang lo va. Chief Minister pawhin adviser a ngah lutuk, mla fund te an ti pung a, thil hrang hrang pawisa hmanna a tam lutuk sorkar hmasa aiin. Chutiang ang inrenchem chu awm leh chuang si lo va. Bangla. Kan repair lovang, kan renovate lovang an ti a, kan chhuah hma deuh khan kan luah ve a hei kan hotute zarah kan in bula mi chu an chhu chhe nghal rawp rawp mai a. A tukverh awm lohna te tukverh hawn an duh a, a chung te rawng an hnawih a, awi renovation kan ti lo ang khan tin ka hre bawk sia, an va che rang ve ka ti a, kum thar tir deuh mai khan a ni nghal a. Chutiang chuanin a chhak leh thlangah kan bangla luah kha khilaiah a nia, khuahtlang lam khian an ri deuh rawp rawp nghal mai a, awi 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 engtizia nge ka ti a, mahse a hnuah Kan hotuten RTA atang ten lo zawt a, a lo lang fiah ta a. Tih lo tur an sawi kha an ti leh si a, tih tur anga an sawi kha an ti leh si lo va. Zinna kan inzui lo vang an tia tih loh tur zing a mi. An inzui leh duah duah mahnia pawh ka lo kal a, Lawngtlai atangin Adviser to CM pakhat chu tu ber nge ni ka hre lo, a designation ka chhiar hman. Motor pariatin an zui. Keimah ngei pawhin ka rawn tawk. Motor pakhat chauh Minister nan mamawh an ti an mamawh leh si lo. Hmunphiah lei tih te an lei leh si lo. Sum laps tih te an sawi loh thil lo thleng thar tam tak a awm. Restricted tender chungchang te, buhfai man tih to daih te, tunlaiah hi kawng chhia a awm a. Tin, awl man a lo sang leh bawk a. Thil inhmeh lo em em, Kristian biakin, Kristian bawkina chhuh tum tih thawm te pawh social media a darh chum chum mai a, a dik nge dik lo chu ka hre hauh lo va. Chutiang ang te chu a lo ni a. Tih tur ang an sawi ti lovin tih loh tur ang An sawi ti zawk siin a letlingin an kalphung thar hi a kal mek niin a lang a. Heng lo pawh sawi tur tam tak a awm a, kan sawi seng lovang. Hlam chen sawi tur a awm a, sawi seng a ni lo hrim hrim mai a. Kan hriat tawh hnu te pawh tam tak a awm vek. Mipui bum nan tha tak tak an rawn pho chhuak a, an tih tur dik tak chu, An sawi phenah lang lovin a lo awm reng mai a, chutiang chu an ti chho mek zel niin a lang a. Tih tura an sawi khan an sawrkar hnuah a control thei tawh lo a, tih loh tura an sawi kha an ti ta zawk a, an duh apiang an ti ta zel a. A tul leh thleng chawp angin heta tih tur an tih ti tawh si lo khan tichuan kalphung thar pawh a awm tawh chuang lo niin a lang a. An duh duh angin an kal zawk avangin kalphung thar ni lovin duhphung thar a ni zawkin ka hria. Tumah ka tihna ni chuang lova an duh duh an tih tawh vang hian kei chuan duhphung thar ka ti tawh mai. Zawkin a. Chutiang chu tuna kan sawrkar kal lai hi a ni a, hengte vang hian mipui rin an kai lo va, phunnawina a tam tial tial niin a lang a ni. Pakhat nichina an sawi dik em em nia ka hriat kha chu enchhin tih kha nia, min enchhin ro an ti a, chuvangin mipui tam tak pawh hianin a hrechin deuh chuan enchhin sawrkar a ni an ti bawk a, enchhin sawrkar a nihna ang takin mipuiin thlasawm vel an enchhin tawh a, he kan thlasawm vel enchhin chhung hi chuan an la che chhe hle, an la che tha lo hle niin ka hria a. Tun ang zela an kal chuan kum li chuang enchhinna hun, mipui insawiselna hun, phunnawina hun an la nei a, an tuar chhuak theiin ka ring lo. Tun thla sawm velah pawh hetiang a nih chuan thil inmil lo em em mai. Tunlaia thil thleng kawng chhiat em em laia oil man, tui alh thei man han tih san leh tlat, kawng chhiat loh deuh hun nghak se, fur ruah tui te pawh han reh deuh se, kawng that deuh hunah te pawh han ti sang se, thil awm tak te pawh a ni zawk mahna. Mahse kawng chhiat laiin. Motor tlang thei loh laiin tui alh thei man an han ti pung a, chhia kan ti pung lo ang ti si. Sang uchuak takin an han ti a, kan vai tuar tur thil a ni ta si a. Hengte pawh hi a mak ang reng khawp mai a, thil inhmeh lo tak niin ka hria a ni. Driver pathum laiin mnf sorkar anga Kawng siam that lama hmala nasa leh ngaihven Mizoram sorkara ka le hello tih min hrilh an awm tawh. Kan party mi an ni leh nih loh chu ka hre miah lo, mahse mnf sorkar anga kalkawng ngaihven leh a chhia siama a that theihna tura hmala hi sorkar kal tawh zawng zawngah an la awm lo. Niin ka hria a, vawiinah hian vanduai thlak ka ti a, kalkawng avang hian Mizoram hmun hrang hrangah in sa mek te pawhin harsatna an tawk a, contract thawk mek te pawhin rod te, cement te, ei in lamah te pawh harsatna tam tak hmun kilkhawr zawkah chuan a thleng thei lo, hei te pawh hi a buaithlak hle in ka hria a ni. Tiang chu kan dinhmun a ni mek a, opposition nih laia fel awm tak a lang tih tur leh thil tha tak tak hria leh sawi thin te hi ruling an nih hian mipui beisei ang an ni vek lem lo. Hei kan hriat chian pawimawh khawp mai. Thenkhat chu opposition atana tha tak, ruling atana chhe tak a nih theih tlat a ni. Chuvang chuan sawi ang hi kan thleng thei lem lo a ni tih te pawh hi vawiinah kan hriat thar a thain ka hria a. Kan sorkar hi tun dinhmunah chuan a vanduai thlak kan ti dawn nge? An buai ve hle in ka ring a, a bik takin CM tan phei chuan a hau tak hle awm mang e tih te pawh ka ngaihtuah ve thin a ni.